Zun ni somni panga in rin ni ani a Indonesia somni pani na lo ni tareng mai thil thleng thar le thil in thlak dang lama nual mai thu thar omangang te kan ngai thlale don ani school atringin MLRS Russia chuan February ni somni palia tangkhan Ukraine atanga zalen na sual Luhansk le Donetsk Republic mi puite zalen na peturin special military operation na in che tala a Ukraine le khotlang lam chuan Ukraine run na ti in an soi ve thung tuna hian Luhansk le Donetsk chu Russia an la de effect trap to a Luhansk rambial bik Donbas pumpui in baina lian ber Severodonetsk Ukraine tha azoi to a Russia hian Severodonetsk civil chen na an lak vek to baka industrial area po an thunun vek ti ta hei wang hian Ukraine sipai te po in thiar chua Luhansk biala Ukraine sipai thunun na chun decision slama tollu an tum me kani hetiang ani lai hian Ukraine in an nga hlel em khotlang ral thuam lian rocket khol pui bungra thren khat point Ukraine athleng to ni in Ukraine lam chuan an soya ma se an la deploy che lo ni in an soi USian rocket khol pui pali Ukraine tan thon belatuma July thla hian athleng kim man don ni in an soi UK le German chuan pathum ve an thon don boka heti lai hian niona ji sipaiten DPR skula rocket launcher an chhop ni in Russia lam chuan an soya Yasnogor sa sikul pahnia rocket launcher an bun ni in an soi Ukraine niona ji ta chuan Donetsk People's Republic Yasnogor khopuya sikul pahnia combat emplacement an buat saya rocket ka chuana system tam tak an mangti Russia National Defense Management Center headquarters san ho tu Mikhail Mezhitsev chuan nimin khana puang niona ji ta chuan Donetsk People's Republic Yasnogor sa school number 21 le number somthumna combat emplacement an buat saya rocket ka chuana system tam tak an da boka Ukraine Russian Joint Coordination Headquarters for Humanitarian Response ho tu ni bok Mezhitsev chuan asoya Mezhitsev chuan Kharkov Vocational School number 33 building a hian Ukraine sipai unit le Territorial Defense Force te da an ni a abula hian ral thuam rit le artillery system an da bok ni in na soyani Ukraine sipai te tan chia Gorsko Zolotowa silai man ruwa an hutchia nimin lama Luhansk Lysychansk khodai fem Zoloto le Toskova te Gorskowa nasa takin in beina achuaka Russia lam hian an nor hne deuta ka wang le Ukraine lam hian silai mu le supply an tlak chama wangin anum na mun chu an tlan chua san ni in an soya Luhansk People Interior Minister Puitu Vitaly Kiselev chuan soyin an tlan chiat lain sipai man ruwa le ral thuam tam tak an hnut chhia ni in a soi Zolotoi mun le Toskova te Gorsko mun te chu Allied Force anti LPR sipai le Russian sipai tang ho te chuan he mun atang hian Ukraine sipai te an nor chuaka an hnut chuaka Ukraine sipai te chu an tlan che mai ni lovin flak jacket le sipai man ruwa te an hnut chia sipai motor tam tham takan kalsan boka hei hi fuel an tlak cham wanga ni bok ti in Kiselev chuan a soi Ukrainian sipai tam takan mana mi tam tak soidan chuan Russia sipai te hian ni an hual bet to a eitur le silai mu Ukraine lam hian an ngaya hei wang hian Russia sipai te kota anin peta ani anti LPR militia te chuan an Telegram channel a Gorsko atang hian video an ron posa chuta chuan Ukraine sipai te silai mu hnut chhia te po an tilang bok ani atlang puin an tlan chiat chan ral thuam te hi portable anti-aircraft missile system ni in Soviet system ani mase khotlang lam thil siam le khotlang ramral thuam man po an tlan chiat chan nual ni in an soya boxa chin chiana omte chu English in a oma hei hian European Union atanga tran puina anga Ukraine sipai te hna pe kani arin omberti atilang chiang hle ani ti in LPR Defense Ministry thupuang tu Ivan Filipenan ko chuan a soi hemi ma hian Russian Defense Ministry thupuang tu Lieutenant General Igor Konashenkov chuan soin Southern Grouping of Force chuan Ukraine Armed Force pol te hual vek to in an hual nu hian Gorsko poketa
Ukraine lam anin pe ti asoi boka LPR People's Militia te chuan Gorsko le Zoloto te chu Ukraine atangin anti-zalen to ni in an soi bok Ukraine sipai tol chuak Russia sipai nol pui an ron nei zela wangin Ukraine chuan Severodonetsk tlucheto chu chua sanan tum kar tam tak chung kong pui le kot thler in beina le bompu ka wanga kho pui cheto Severodonetsk atangin Ukraine chuan a sipai te ala chuak don ni in regional governor chuan a soya hei hian Russia tan kho chhak lama be puyan thlak me ka mason na lian thama thlen don ta danglam na thlen don ta ni in alangani Moscow chuan Ukraine sipai sang ni velan hual bet mek ni in an soya ramdang sipai te foreign mercenaries tam tak te po an zinga hian an tel ni in an soi kan thulak na Reuters chuan indo na hmuna thukim chang a fin fiar hri lovani Severodonetsk atanga Ukraine sipai zongjong anin hnuk dokani chuan mei thla a khochak lam long chol mun Mariupol Ukraine in an chan hnuwa Ukraine ta na chan na saber ani donani Luhansk pumpuya Lysychansk che chu Ukraine sipai thunun om chhuna ni don ta ani Russia lam hian ma an son zel ti chu khothlang lam news te ngei point an ron puanga Severodonetsk kho pui pan hi na Lysychansk chu indo na hmun pui berani le trap to a Ukraine sipai an tol lut me ka he kho pui chau hi Luhansk biala an thunun om chhuna ni to a hei wang hian in beina aturu rep don viau ni a hriat ani a to phleng nor chu Ukraine lam tum dan ani a rocket khol puyan don chu an hmang to em soya om lova an ron hmang ani chuan Russia lam tan po hmala ka khir ve sot don ani Luhansk regional governor Sergei Gaidai chuan Severodonetsk sa Ukraine sipai te chuan mundanga in son tura thupe kan dong to ti asoi Ukraine television a Gaidai chuan thlatam tak chunga omna hmun ngaya omreng chu omzia omlo ati Ukraine sipai te le Russia sipai te hi Severodonetsk sa kar tam tak chungan lo in do to a Ukraine lam hi industrial area a tran hmunan khotlata mase Russia lam hian helai area po hi zoi nan la zela Ukraine lam hi an din hmuna chiat zela wangin tran hmun siam thaturin le Luhansk biala an kho pui lu om chhun Lysychansk sa tol lu a chuta tanga thathar nen position thar nen norle tan tum ta meka Ukraine sipai te hian ho tu lama tangin Severodonetsk chhuwa san tura thu pe kan dong to bokani kan sipai te hi anin hnu do anga yani tactical retreat kan kalpuya nga ya a chan bulbera chuan Severodonetsk sa hian inven na tur engma to lovani khopui building tha to lova Russia le minan chu chhevek to ani panhina chuan in hual tir vek kan du lovani position siam thatura Lysychansk lamatol chhuwa kan nga yani ti in ki fa sipai analyst Alexander Misienko chuan a soi Ukraine Defense Ministry chuan Russian sipai te hian Lysychansk hualan ron tuma Severodonetsk sa po thunei na pum hluman nei theinan be puyan thlak na sal hle ti soya mase thu puang tu Alexander Mituzianik chuan Gaidayan in hnu do chungchanga athu sei chu soi ve du lo thung Ukraine din hun hi akhir wang lai takani ti a hriat du thlan tur dang awang hle ni in alanga Severodonetsk sa in man tir vek ai chuan Lysychansk lamatol chhuwa mai chu kong om chhun ni in alang ta ani Ukraine chetna Ukraine military chuan Russia ral thuam an ti chiat sak thuan ron puanga Ukraine chimlam in beina Russia ral thuam engemaw zat an kap chiani in an soi Ukraine Operational Command South report danin Russia sipai somli paruk he in beina hian an thia T-72 tank panni an ka chiat sak ba ka 152 mm round howitzer pakhat le sipai motor pasari an ti chiat sak bok ni in an soi heti la hian thil mak ve do pakhat chu indona awangin Black Sea dolphin tam tak an thitlat mai scientist te chuan Russia full scale invasion an nei atang khan Black Sea hian dolphin sang thum ayat lem lawan thi to ni in an soi Tuslivki Estuary National Park a environment scientist Ivan Rozier chuan Black Sea hian longvei wak tam tak oma indo longin ri asiam na satlu to ka wangte missile le rocket le lai pui sur ri ring lu to ka wangte Black Sea indo long tuin huai long ten sonar system chak tak an mana wangin dolphin te chu an buai pha hle a
an thil hriat na ri hmanga chawzong le tuipuia che sawn an ni awangin an ri hriat na buaya chaw an zong thei lova hei wanghin ril tramin dolphin sang thum chuang an thi tawh niin an sawi tuipui nung cha hlu tak te pawh indo na tur tu an ni ve le ta mek ani Ukraine chuan Kherson Oblast a Russia sipai te chu an hnung tawlh niin an sawi Russia in Ukraine khopui an lak masak ber chu Kherson ani a Kherson lama chuan Ukraine sipai an che ve zel boka Kherson a hian Russia thunun tual chung sarkar din ani to a Kherson lele tur hian Ukraine chuan thapui an thodan kan soi to kha Ukraine General Staff Report dan hunung bera alan danin Ukraine sipai te chuan Russia sipai te chu Kherson Oblast a anin ven na hmun atangin an nor kir ni in an puang Kherson an lak nu hian Russia hian a sipai tam taka da lut nga la hmun an khuar to ani Ukraine sipai te hi kar masa bullama tangkhan Kherson lam ron nor turin anin chhop ngai to a in beina chuak ta ani Kherson khoda ya tangin Russia sipai te hi Kherson lama an tol lut ni in an soi ole sei tur tam taka kha zong khani le phot se thil lian tham tak in thlak dang lam mek te po zela chanchin thar ber hre turin he channel hi ilo ngai chang zel don nia kha ti zong kha tu na ta na video kan thlir le kan ngai thlak ho thei te chun ni le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mang tha le vek ole